a movie in channa chuan Japanese naupang Ichigo le anu churon langin ruah surna satak hnuaiah chuan an in lampanin an ho a Ichigo chuan hmeichhe naupang lui kamalo ding rangmai chu hmuin makti takina en renga Ichigo chu hmeichhe naupang lampan chuan atlan ta ngala anu chuan hmeichhe naupang chu hmuve thei lovin a hnunga chuan a zui ve ngala hmeichhe naupang churon hoi thutin Ichigo chu nikhosh lovin atlu ngala Ichigo churon har chuak le in anu hliama tak tuar a hmu chuan makati hle alan danin hmeichhe naupang a hmu kha mishing ni lovin tharau sual ani ti chu a hrethiam ngala ni kum tam tak aliam hnu chuan Ichigo churon langin tuna chuna upave to hle a anau pante ta tangin tharau a hmu thei to awangin tuna chuan tharau hmu te mai chu ngaya anei towa abul hnaya tharau omte chu hre thei ngalin tharau ho chu atran pui thin bok ani a chen na mun a thlen hnu chuan a room chunga chuan lutin mel hriat lo hmeichhia lo ding rangmai chu hmut thutin a thawng hle a Ichigo chuan a hmu thei awangin hmeichhia chuan makati hle hmeichhia chuan in mel hria tirna nein a hming chu Rukia ani thu le tharau sual ni lovin Soul Reaper ani zok thu chu a hrila Rukia chuan evil spirit nuai bo turon kal ani thu chu a hril tamai anim biak lai chuan Soul Reaper chuan Ichigo chu ngoi turin a hrila a magic device chu enin evil spirit an hnai ti chu hmu chuakin Ichigo chu a hril ngala a thu soi a hriat rual chuan Ichigo chu a chung de chan him tumin atlan ta ngala a u nau nu bangkila lo ding rangmai chu hmuin makti mel tak chuan an en renga rin lo takin an in bang choron chim thutin bang puwa tang chuan kutlian tak mai chuan a u nau nu choron ladain Ichigo chu a u nau nu chan him tumin atlan chuak ve ngala monster lian zet mai choron lang thutin Ichigo chu a hnek leng lupa reilo te hnuwa Soul Reaper Rukia choron thlengin monster chu aron bei ngala anim bei lai chuan Ichigo u nau nu chu chan himin Rukia chuan Ichigo hnena chuan monster lian zet mai chu evil spirit hlau om lutuk tak mai holo ani thu chu a hrila aron bei chan chu spiritual power chak tak mai anei wang ani thu chu a hril anim biak lai chuan holo chuan a hmong choron ti sei thutin Rukia chu dolatum Rukia chuan lawin dangin atal chuak thei rama Rukia chuan monster chu a zuan le ngala reilo te hnuwa monster chuan manin aka hmang chuan a power chu a hip chuak ta ngala Rukia chuan a power hmang chuan ka popin atal chuak le thei rama monster chu leng lopin Rukia po chu a leng deuh lopa Rukia chuan hliama taka tuar ti chu hmuin Ichigo chu alampan chuan akal ta ngala Ichigo hnena chuan ama chia chu monster that thei om chun ani thule spiritual power chak tak mai anei thu chu a hril Rukia chuan ka de god power hi ka pe ang che atia chumi hmang chuan monster hlau om lutuk tak mai chu a hne thei tur thu a hril anin biak lai chuan monster churon thau chuakin an lampan chuan aron kala Rukia chuan lo hmuin angun hnam hmang chuan Ichigo chu a vit ta ngala a power zong chu transfer vekin an lampan aron tlan monster ku chu abung ngal moka Ichigo le holo chu in machonin Ichigo lampan chuan atlan ta ngala Ichigo chuan monster chu sa tlang popin mishing te khovela tang chuan athamral ta ngala ni atuka chuan Ichigo churon langin amu hil lai chu aron har chuak hlola Ichigo chuan mumang mai anga ngain in hnuai lampan chuan akal ta ngala an in bang lo chevek mai chu hmuin mumang mai ani lo ti chu a hrethiam ngala ma se achung te chuan an hriat na hlawin an ngai dan chuan an in bang chu trak su chiat ani an ringa Ichigo chuan a hriat na hlau ve lovin thil thleng zong chu ala hreveka ma se soi chuak du lovin school lampan chuan akal ta ngala rin lo takin Rukia chu aron lang hlol mai Rukia a hmu chuan Ichigo chu a thawng hle a Rukia chuan engma soi chuak lo turin a hril ngala in chunga chuan hruain Rukia chuan a power a pek dai awangin Soul Society a chuan a let thei to lo thu le Ichigo hnena tang chuan
apawar let turaron kal ani thu chu a hril rukia chuan ichigo so chu nem chuak popin apawar anai let le theinan angun nam lian tak mang chuan atak sa chu vit turin atia ma se avi nu po chuan apawar chu ala nei let thei chuang lawa rukia chuan ichigo chu ama ai daina chak jok ti chu mu chuakin apawar anai let le theinan ichigo chuan apawar mandan chu azir phot angai thu a hril rukia chuan ichigo chu training pe in apawar mandana thiamani phot chuan ol sam takin holo ho chu anuai bo thei aringani ichigo chuan arua mana chu apom pui lo hle anun chu pangai tak man adu zoka chumini vek chuan ichigo chu arum chunga chuan lutin athom no bom chunga chuan rukia lo thureng mai chu a muta a ichigo chuan heta hian ngei ti ngatinge min lakal san lo atia rukia chuan apawaran nei dai awangin akal san theilo thu chuan alo chang leta anin biak lai chuan ichigo pa chuan mai chia atom pui emoti in arum chunga chuan aron lut thuta ichigo puma chuan chum popin athom no bom chu a en ngala ma se rukia chu sol ripper ania wangin apa chuan a muthei tlat lova ichigo chu warning pe in arum chu achua san ngalani atuka chuan rukia chuan training nei turin ichigo chu thau turin atia ma se ichigo chuan ti thadu lavin angai sak lo hle reilo te hnuwa ichigo chu thingun ngam pe in athiam thil chu mu tir turin atia ma se achang tupa chuan rukia chu a khoi fu thei tlat lawa wangin mia ang mai chuan angun tham chu avai pop pop mai ani chumi hnuwa sol ripper renji choron langin an captain biakuya nina chuan rukia in apawar a hlau thule aum na mun an hriat lo thu chu a hrila an captain chuan rukia chu zong chuak tur le engti kong zong pon rukia chu hruai kir turin thu a pe ngala chuti lai chuan ichigo churon langin an in lampana a ho lai chuan zuitun nei thlatin a in hria ichigo chuan ring takin tu po nila kahma ron chuak ro atia renji choron chuakin mishing muthei tu an om chumaka ti hle sol ripper renji chuan rukia omna hmun chu azot ngala ma se ichigo chuan dot soin rukia chu a hriat ngai lo thu chuan a lo chang leta a thian nu chu hlau oma om ti chu a hre thiam ngalani a thu soya hriat chuan renji chu a thin rim hle angun nam chu phoi ngalin ichigo chu beyatuma ma se vanei thlak takin thalfang choron thlok phei fua in renji chu abiru ngala ichigo chuan rem changa mangin chu hmuna tang chuan atlan che ngala achang tupa chu ina ho in rukia nena chuan sol ripper dang a mu thu chu a hril ichigo chuan thudik hril turina tia ma se rukia chuan thi adu lawani chuan apawar mandan chu athiam vat angai thu chuan alo chang le tane atuka chuan ichigo muturin tu ti hriat lo tarmit vo a hming isida chu aron lang thuta sol ripper power anei ti a hriat thu chu a hril tamai a thu soya hriat chuan ichigo chu a thong hle a ma se isida chu in puangin thil ti theina danglam tak anei ve thu le an tlan chu sol ripper hawin an nuai bo trep thu chu a hrila isida chuan a thil ti theina chu hmu tirin thalngul lian zet mai chu a siam tak ngala sol ripper renji laka tanga chan him tu kha isida ani ti chu ichigo chuan a hre thiam ngalani isida chuan sol ripper ho chunga phuba alak theinan ichigo chu chanpui turina somta a ichigo chuan a soma chu alo nara wangin isida chuan ka tuma ma se ichigo chuan a thu pek chu azom du tlat lawa wangin magic stone chu met ke in khopui chunga chun avom lut ngala holo ho chu kau chuakin ichigo chu bei tira tumani rukia chuan holo ho chu an om nai ti chu lo hreve ngalin ichigo lampan chun rang thei ang perin atlan ta ngala ichigo chu nem ngal popin sol ripper chun a in transform ngala holo omna hun lampan chun kal ngalin mai mom ang tak mai holo chuan naupang chu ei tumina lo mek chu ni in thil thleng a hmu chuan ichigo chu tlam phei ngalin monster chu a bei ngala
Ichigo le monster chu nasa takin anin baya ma se reilo te hnuwa Ichigo chuan hne lavin zo felatum lai tak chuan Soul Reaper Renji churon lang thutin holo lian zet mai chu anuai bau ta ngala Renji chuan Ichigo chu bei ngalin an pahnih chun nasa takin anin suala Renji chuan zo felatum lai tak chuan Rukia chun lo dangin Ichigo chu achan him man shama mishing achan him awang chuan Soul Reaper Renji chu athin rim hle anin biak lai chuan Captain Byakuya chu aron thlenga Rukia unau pa ani thu chu soin a unau pa chuan Ichigo nuna chu laksak atul ani poin engti kong zong pon apowa chu lalet turina shila Rukia po chuan Soul Society a let theina om chun ani ti chu a hrethiam ve ngala ma se poisoi lo nuna laksak chu atu lawani a unau pa chuan warning pe in full moon le ma in iron let pan lawani chuan Ichigo nuna chu kaima ngein kalak sakang atia chumi hnua Rukia chuan Ichigo Soul chu atak sabula chuan akalpuya Renji ni na anim beina akhan hliam na tak atora wangin Rukia chuan a hliam te chu a enkol saka Ichigo chu full moon le ma in ain pei man don lo ti chu hria in Ichigo nuna chan him nan Rukia chu a unau pa mutur chuan kalin in rem siam na anei puita a holo hlau om lutuk tak mai Grand Fisher kau chhuwa nan chuan Ichigo chu an man tangkai tur thu a hril arul let nan Ichigo chu kalsan turin a ti a unau pa chun a thusoi chu alo pom ve ngala ma se Renji churom pen chuakin Rukia chu shen be tlat anga chun ngain Ichigo po chu tharau sul ani chu a ringa rin lo takin anin biak lai chuan Ichigo churon thlengin Rukia chu an kalsan thei don ani chuan Grand Fisher chu anuai bo tur thu chu ain tiama Captain Byakuya chuan ain tiam chu alo pom ngala a chan chu Grand Fisher chakzia chu hria in Ichigo chuan hne lavin anun na achan chu arin wangani Rukia nen chuan training chu an tranta a tuna chuan a hma ai dein a serious to zoka a chan chu a thian nu chan him nan chuan engti kong zong pon Grand Fisher chu a hne angai wangani hun reilo te chungin Ichigo chuan a power control dan chu a thiam ngaya Grand Fisher hne thei turin a spiritual power man dan le a ability chu a hriat chian ngaya ni reilo te hnuwa Ichigo chuan a training chu zowin Grand Fisher zong tur chuan an chuak ngala Rukia chuan monster hlau tak mai chu a hnai ti chu hria in Ichigo chu Soul Reaper chuan a transform ngala monster an zon lai chu tu dang ni lavin a movie in tran na a Ichigo anu that tu mai chenau pangkhalo ni rengin Ichigo thin rim la tuk chu angun nam chu phoi ngalin monster lampan chuan atlam phei ngala Ichigo chuan vit popin anu mel chu a mutamai a thil mu chuan a thong hle a Ichigo ti buaina na monster in a siam chop mai chu lo ni rengin Rukia chuan aron chan him man shama holo lian zet mai chu a thu forma chuan in thlak ngalin Ichigo chuan a beile ngala khopui chunga chuan lutin Ichigo chu chaklu tuk tak mai na tlan chhia monster chuan Ichigo chu zui zelin a hma thil omte chu ati che phei popa monster chu a chak ema wangin Ichigo chuan an hne lo hle a kut siam tak mai chuan Ichigo chu manatum ma se Ichigo chu lowin dang man shamin zo felatum lai tak chuan magic arrow chu ron thlok phei fuwa in sida chuan aron chan him man shama Ichigo pui tur ron kal chu ni in isida chuan monster chu nasatakin akap ngala Ichigo chuan rem changa mangin monster chu a beilet ve ngala ma se monster chu tithin urle zwalin thonga lei verlian zet mai chu asiam tak ngala an pahni chuan leng deuh lopin Ichigo chu ba chunga chun atla luta monster chun Ichigo chu bei chun zom zelin Ichigo chun nasatakin alo beileta isida chun monster mita tak chun ron ka popin monster thin rim lu tuk chun ba chu apod dar ngal veka Ichigo chu ron zuang chuakin monster lu chu avit ngal popa atopa monster chu a hne thei ta ni Ichigo lampan chuan Rukia chu tlam phei ngalin
a tha em ti chu a zot ngala ichigo chun a tha ti en tir na lo nui se ya an mission an ti hlotlina wang chun an hlim hle ma se rin lo takin renji chun isida chu a hnung lamatang chun aron vitlang pop mai anin rem siam na chu bo chhein ichigo nu na lak sak tur ron kal an ni a biakuya chuan a u nau nu chu Soul Society a le le theinan ichigo chu that turin thu a pe ngala a chan chu Soul Reaper chuan mihring thian anei tur nei lo atia ichigo chu ron ding chuakin renji nen chun anin bei ngala an pahni chun nasa takin anin suala ichigo chu lo in dang char charin an pahni chun ai hne tok hle ichigo chuan pet popin renji thin rim lutuk chu angun nam zabimaru chu second form a chun athlak ngala ichigo chu zialin apai leng lopa ladu tok mai lavin kar mang chun avom le ngala kar chu puak ngal popin nasa takin akang ngala rukia lampan chuan kalin anuna lak sakatum lai tak chuan rin lo takin ichigo chu mai alkara tang chuan a thian nu chan him tum chun aron chuak le a thil thlenga mu chuan makati hle ichigo hne chu thil ol sam takani lo ti chu a hre thiam ngala ichigo chun angun ham chu sat bung mokin renji chu a leng lopa renji chun a hne lo ti chu mu in biakuya chu aron pen chuaka ichigo chuan bei ngalin angun ham chu lo man chata ichigo chu sat popin leya chun atlu sop ngala ichigo chu ron ding chuak le in a bei le ngala angun ham chu sat popin rang lutuk tak mai chon atuk zal le ngala a thian nu ru kia chu ven himangai ti chu hria in aron ding chuak le ngata biakuya chon lo muin asat le popa ma se ichigo chu ala tlom du chuang lava ru kia chon a thimai dona a hria ta wangin ichigo chu aron tlo leng lopa mishing nep tak ani thu chu hrilin a u nau pa mit mo chun na satkin a soi chia a ru kia chu thing thi in u nau pa hne na chuan Soul Society a lek tur thu chu a hrila ichigo ngun nam chuan in vitin apuar zong zong chu al let le tavek mai ane atu ka chuan ichigo chu ron harin thil thleng zong zong chu mumang mai mai ni na ngaya skula chuan kalin a thian te chuan an lo loma ichigo chuan tu emokim lo riawa hina nein dokan chunga le khabu chu akewa ru ke thuziak chu muin ta hian to pane video mo na milo tin cho milo like sakula milo share sakla effect donia next video kanin pula effect donia